chuan chung pasal tha ro kunga bung sarina ziak tu manase pa chuta pasal tha than rumale pasal tha ro thara chu anin pel thau maya an pasal tha an ho tu pa an chan to a lungtun ho chuan nun na in lo bel an tum to ho lo chuta pasal tha ro thara chuan voi khat chi a hun tha ka peliang cheu tuna hian keile ka pasal tha lu honin dua kan lal fanu ngur nu ni in be sei bok ma se in tan chuan wana ra ang hlau ani sia tuna hian in pe ula nun na chan an tam ma hian kir le jok mai ta cheu chuan chung khuwa hi mina zong tan zuam chi kan ni to lo ti hi in lal hne na wa thlen le jok ta cheu atile chara lungtun ho po in an rin le be sei ang an lo ni to lo zia chu an muthiam viu loma ma se an laka tlom pa ek thai chu an tlom langang ba ka an lalpa thupe kha rengin kut benga ho chuan tumbi khau lo tuna an pasal tha pahni ro kunga le ro thara chu an khomi tele pasal tha lal le upa te thleng chuan makti an kaya ral ma po pasal tha an ni zia le an che dan engkim chuan an rin phak bak a hol thleng vek maya an mani ertu tele hotu te hlei chuan an muan pui ani ta hot mai chuta pasal tha than ruma chuan in ma ding hi in thra chiang tok lo dewani e hun tha pe kan ma mo lo ti hriala in mi le sa te mu lai nge in ilu kha kala don ti hriang che adota I thian pa lu abak chu kama achua ka piang le min dan tuma piang lu in azuyang ti chak chakin ding chang jok anom chu angai don nge ta ani mele pasal tha ro thara chuan ole iduang chuan tranang miang I taksa le ilu asan huna chuan in chirin omzia anei to don lovania phim khurang che ti pa chuan chila chak phara anin ve dun ta thau mai le lal le upa te le chuan chung pasal thadang te valu pa te chuan trul top ani lo chuan che mai lo turin an lal hian a hril loka achan chuan pasal tha ro kunga le ro thara en chin na rem chang le eng tiang taka huai sen le ril ru nei nge an nia an trong kam le che zia thleng chuan enge an din mun ti fia chuan du tlanga valu pa le pasal thadang te chu thanga te thian dun ang maya an doi zepa wanga lal chan ngam lo le chengam lo an ni bi khau lova an tun din huna chuan an pasal tha en chin mek te din hun chu an be sei a in an turu tlat mai a en chin tu te poin an tluk lo zia an muai oya an chuang in an muan pui hlia mai ani chuta pasal tha than ruma chu tlan koi deuh thutin a chem pui chu ron lok leu zuaya pasal tha ro thara po tol zatin a thei ang chuan aloin venga kutanin thlak ma hot chuan mu nom atling kher mai kho chung tlangwal then khatten chutiang in malbe chu anla mu ngai lo mai ba ka an pasal tha toi tir te chetla chuan an mit atitlain mu no man ti zual kher mai lalpo chu nui varin kanau te chu kalowa hra chiang lo zok em ve mole atiril runau nawa chuta pasal tha ro thara chuan khai miang kha lo in veng ve chin ro ti le bo phei chu rol ve in pasal tha than ru ma chu tol roka a chem chu ron vai chuak thutin ro thara chu eu zoka chuta ro thara chuan a chem phekin than ru ma maya tak chuan a hem rino chok maya a sen ngal tron mai thisena chak phara thisen ri manam trane ti paron chuksa thut chu pasal tha ro thara chuan lo bumin atukhuma tak chuan a san ri chok mayale lungtun pasal tha chu thing nokin akun ngai maya
thi senina bolna sakher mai pasal tha ro thara chuan lungtun wal rol ho omna lama vei thuakin tunge in pasal tha hi zui le don le in la tamang reng sia a hun he lo zong zelin che ta tul tlat mai ati thata lungtun pasal tha chu thing thi chungin a hnuka chat fel der mai an pasal tha pakhat thang dala chuan chu tianga an pasal tha te an tluk ta ka chuan kut benga ho ai chuan ni mai chu tumin ka zui thota abak chu chempui ne na bei zui mai chu adu dan ani to anaw te chu thupek thut atum lai tak chuan lal churon tong chuakin ka pasal tha te u du tok ula thate in indoor to ang miang mi kanin chan hnem luange aron ti rol chuan mei enga om te ba ka lungtun ho hnung lam thim china tang chuan chung tlangwal dang lo om ru te chu silai le feinen ron thok chuak thutin chung pasal tha te le tlangwal rol te chuan an ron tin hual khatta vek maya lungtun mi le sa ma ni nun na hlut tu tan chuan chet zui athiang ta hau lo lal chuan pasal tha ro ku nga chu hril ru zawin ro ku nga chu aron tong chuaka khaile atop thlenga in ma chon zui in du ani chuan ron pen chuak ula in nun na in hlut ani ero chuan in man ruwa da ula thate in pe mai ro aron ti thata lungtun tlangwal ho chu anin en rak hlom mai chuta an pasal tha thang dala chuan nangni kuta in pek ai chuan voi sari po thino nang miang silai da ila chempui nen in ma chonang u miang ti pa chuan a in rho sa zui ku ka ma se naw te ho chu an zamani ti an mela chuna lang thei hloma an ho tu pa an za awang chowin ani an chempuyan da lo ni ralu khaya nuam ti taka kirle mai tur anin ngai lain chuan chung ho lo hoi sen zia le pasal tha an lo nei that to zia te chu an wa chiang cm akal ve then khat te chu anin rum to mai chuta pasal tha thang dala chuan anaw te ho chu silai da a chempui phor tur chuan atia an zam dewani ti po an che zia chuan a mutel ve tho mai ma se au zui thatin hetiang khote le sala mara lu khai tur po nei lo ho laka hian zam reng su ti thatin anaw te chu a foi phura chempuyan hum ta fur mai chuta pasal tha aro ku nga chuan ron pan na in sala ma chu ni lu kan khayanga ti nia ti pa chuan ron pan na ya kha keima rum ru ta pasal tha thang dala hi min dal lovange ti le ron bo phero la chuta pasal tha ro ku nga chu lo vir zokin chu pasal tha chu lupernol khop chuan lo sat ngeng maya lungtun wal rol ho che tum ve po chuan top chiang kher mai veng chak tlangwal thanga le boi suka po thim china tang chuan mak ti na mit meng hlir chuan an khata pon fen feng tlak le ka an ngai kha alo na mai lo zia chu mu in an ril ru po an siam ve ta viawa hetiang mai mai kho sak ngot chu a fu ho lo mai kut ke kim kan nei ve boka he khuwa le tuitan hin pasal tha kan ni ve thei ti chuan ril ruwa in tuin malam pananun kong tha zok zo chuan ril ruk ve ta viu mai lalfanu ngur nu nile anu po chuan bang ong atangin thileng kim chu bi thlain an lo mu pui ve a chang chuan an hlau thong thei viawa ma sen pasal tha te chu an rin phak pia lama pasal tha an nitlat chuan an mit le beng mai ni lovin an thin lung a ngor phatlat chuani an mani poina anin riat thiam lo fo na chan ni chuta lungtun pasal tha lian rima chuan an kholama an lal thin rim mai sen tor ai chuan chung pasal tha pakhat tal thi chil chu tumin abula silai da chu mit si ro rovin rang taka chhar thuta
pasal tha ro ku chu ka pop mai chu atuma anin rin lo lai bernia hriata chuan a silai chu chhar thuta aron lek ko tur chi chu pasal tha ro ku nga kut veilama fei ki bar churon thlok chuak zokin lungtun pasal tha lian thrima hroka chuan atlang zok mai le tual chara chuan tluzoi nokin chuta pasal tha ro ku nga chuan khatianga chele du kha in lau mem ti pa chuan a pan pheya a fei mora chuan zak ze in na vuana chu pasal tha chu a fei mang chuan a choi kang voka tual laia ding tok vel chuan choi kangin a fei chu hloi phei thotin pasal tha lian hrima lu chu a pernol maya a taksa chu leya bok chuan a sop nul mai lungtun tlangwal ta chuan an chau sual ziale chuan chung pasal tha te na mai lo zia te an pasal tha an lo chuan ve em te laka an chung nun zia te an mu chuan an chem pui pain an thing thria anin petange nge a an silai le chem pui te an feile an man ro zong chu khom sak vekin lalina chuan an da khom ta a chutia an tlom ti lan tira anin pek ta ka chuan a ma engma ti ve ngam lem lo te tlangwal then khat chuan a ma a an khuwa lo run to tu te le an nu le pa then khat te sala chhor tu an nia wang chuan an thin arim thar le nu no hloma lungtun tlangwal then khat chu an chirai le thot thina valu pa te chuan danglo phei sela chuan an chi hlum nual thei hi alang chu khon ma satlanga chuan lal le upa te pasal tha then khat le valu pa te chuan lalin abei se angin lalina chuan an thu khom trai maya tlangwal then khatin an mi man te chu an lo veng thung tlangwal thanga chuan nangni ho hi ani mo kan nu le pa te sala hruai tu te chu in chak don lo ti hriang cheu chuan chung pasal tha te hi min ti mai su tina vo khur maya amma apalianin a mel atidur khui mai bok si nen chuan an hlau hlom kher mai chuti role ro chuan mi then khat nui azadeu tlat thung chuta tlangwal boi su ka churon tong chuak ve in thate te a in omani lo chuan anung chungin in ril ka phiar lawang ti ka soi theilo mi om thadu lo deule ti mo deu hi chu ka dim ngai ho lawania aron ti zui ve boka chuan chung tlangwal dang te chu an nuya zaviu maya lela man hoi deu zak hlom mai a ma in lan ngam hleilo kha tuna taka vo pung an ron tina fu loi si chu an pasal tha te le valu pa te hmu lai ni se chuan an ron uang ngam ho lawang chu lalina chuan an rilat lata trumdanga an ti le mel nen chuan tun truman thu khom chu adana dang kher mai hlim mel an nei sang hloma an trong po akal bar hlom khop mai pasal tha ro ku ngate thian dun chuan fakna an dong ol lova an ni ero an trong tamwak lo thung chuta lal churon trong chuakin an ngai thathap maya ole tuna chuan kan din mun po khuanu zara leirem kan rap chuani chhove ta ma se tun kan din mun angot hi kan ni reng theyangem ti chu kan pasal tha te kuta ain ngat thui hle don ani chapona laka kan in ven thiam apoimo a hote a kan hoi sang luang ti po a hlo om fo don ania anti ma sate te a chuta pasal tha ro ku te lam chu hoin hei kan pasal tha te zara kan him chu ani ta a chuti rolin midang te ero kan lan sarna tur kanin dang ri kha ni a pasal tha ro ku te thian dun point min hre thiam sela in din mun dik tak hriat kan du awangin midang ho chu trul to pa lo chuan che chuak lo turin kan lo in khap bet kha ni a chuta kan din phak bakin pasal tha in ni na dik tak inon lan tira keile ka upa te hian kan muan pui tak zet chewani aron ti dapa chuta pasal tha ro ku te thian dun chu anin en ha maya
an ngai dan ero ani viau lo ti chu an mela alang theya chuta pasal tha ro thara chu aron tong chuaka lalpa chu tianga en chin kan ni ti po kan lo in hrelowa kan tluk ngai lo tur kan pasal tha tele kan valu pa te ma an ming that na khu tua kan tang tamai ero aza thak kan ti hle mai aron ti muang char maya ro ku nga point ron tui ni in an thian dun chuan an thut pui te chu an za in an hoi chuak ngam meu lova ma se upa te le pasal tha te valu pa te chuan ron soimam mamin an pasal tha tuai tir te chu engkima anin nga na an ni zia te soin choi moina no pui hial hlanan tuma ma se an phu lo na thu nen an lo tang ve tlat bok nen anin hlan hlei thei meu ri lo chu ani e chuta lal chuan hei lungtun tlangwal som tha zet chu man kan nei ta a eng tianga ti nge in du a eng tiang in nge an chunga ro rel se min du le ti na upa te le pasal tha te chu azota chuta upa then khat chuan sala chora atula piang tho tir mai chu an du a a thenin silai funga velaron tlan tir an du thu te chu an soya tle ma thin rim zual deuh phei chuan pasal tha in chernan in malbei puya tha chimi vek an du thu te an soya an ngai dan point ang lo hlom viu mai chuta lal chuan ni eng po chu ni se kan ngai dan te kha a tha ka ti in om ka ti vek maya hei kan pasal tha ro ku ngate thian dun hi rual u te an za wangin an ngoi deuh tlat maya an ngai dan soi ve se ka tia in lo ngai chang te ang an tia chuta pasal tha ro ku nga chuan ni lalpa an soi kha tha ka ti vek maya chuti rual chun heti hian ngai dan ka nei ve a ka thian pa ro thara ngai dan ani em ti po ka hre chuang lo hei kan tun bo ruaka chuan lo thei lovin nun na kanin lak saka sal nei le sal kol po hi tha ka ti chia lo an tloma anin pe ani chuan thate akal tir mai hi ka du dan ani a chumi hnuwa ero an huai bak zui ani chuan an thu ni sela kan lal le upa te ril rem zong ni sela chuan zalen taka hotir mai tha ka ti kan chunga thleng to a kan du lo zia le kan thinarim tlan zia po kan thretlanga kan du lo tur mi chunga ti hi mani in tei tet na ni zia po an din hmuna hian a chiang main ka hria aron ti ve char chara pasal tha ro thara point angai dan ani thu in alo kha chil ve boka lal le upa te chuan bu ngat mai lal chuan ole ngai dan om neu kara thlop tu po a thap perin ka hria chu tiang chuan thu ti tluang o tin hlim tlang tak chuan an rizui le bar hloma khuwa avar don chu ani ruai mai coffee nga cha lai vel chuan thler tina ar khuang ain chon al hloma lalfanu ngur ni chuan an ro rel le an thu soi zong chu akipa ko in khumpuya tang chuan anu nen an lo ngai thave veka pasal tha ro ku nga chan chin chuan an thin lung a hne tul lo thei lo chu ani e chuta khuwa chu lo engin leilung alang chho tana lal le upa te chu leika puya chuak trakin valu pa le pasal tha te chuan lal in chuan chua sana lal chuan oron thianin a thu le hla chuan lo ngai chang thapa khaile ka pasal tha te chunga lom thu ka soi masa duwa pasal tha lani chhomai tur katlangwal te chunga po lom thu soina tur avatam em inzara liu chuan chung hian parfung a choi chhome kani anti chukut bengin an dur maya chuti lai chuan nu nau te poron tho chuak to hlomin leika puile sum hun vela tang chuan anon thlir thap hloma nen an changani ti an hriat phei chuan an lom tlang viu ni turani an nui sang hloma
chuta lal chuan soizom lein ka upa te le pasal tha ten kan mi man te chung thu hi kan han rela kan tlangwal te ril aremem pheizong kan va hre ho lo na in hetiang hian thutluk na kan siam ta ani an ti chuan lungtun tlangwal te chuan thodep dep le chillem khal khal chunga ngai thla in lal thutluk na chuan an thi le dama hril tur ziate an hria salatan an chhor phei chuan sal an lo chhor to dan tele sal din mun hre chiang tu an ni na atang chuan an hlau thong an hupur kher mai a then mai thi deuh sung te a then kam sir thi deuh nen nuan le pum dom deuh wang te an ni hloma chuta lal chuan sal ni hreom zia hre chiang tu te kan ni a za ngai na le ngil nei na nei mi te chu mui ngil nei na zui thin zia te kan hria a chapo na le midang diriama midang te chung tlak na hian din mun hnuai hnung zawka min tran tir fo bok chu wang chuan kan ma atlom to te laka kut thak noi hi keile ka upa te mai ba ka pasal tha ten thil tha ni in kan hrelowa zalen taka an mani kholam pan turin tuna hian an tan zalen na thu ka pe aron ti chia chu chuan chung tlangwal then khat te chu an phun deuh mama lungtun tlangwal te ero nara hlit phoyang mai hian an tho aveng hoi maya an mel te chu eng deuh so thiana hriata makan tin anin en ha lom mai thi turia ka anin ngai to laya chutianga zalen taka hotir an ni tur chu mak an tin oi haran ti hial hloma ma selal thu chuak ani tlat si ani soidu nei mel tak hian an om hloma ma se an lom na thu po soi thiam le soi thei an om meu lovani lalina chuan hruailu tin tui muna chuan anin silfai tir thuak hloma lalfanu ngur nuni chuan apa thupek angin cholian takin panga fun saka hei hi kong laka in ei don nia ti pain an ip te puya chuan a tira lalfanu ngur nuni chu an mudu in meichia an mu to a ani aya mel tha le mu nuam tur chu khoya ma an la mu hau lo anuna ne mina dam diei maya ral ram mani se an tun bo ruak chu nuam an ti kher mai chuta lal chuan heti hian thu acha ti khan va hole ta ula in pasal tha te ero ho tur an om ve talo chu poi ka ti hle mai thata ka ho tur ka hril lai khan ho ta mai se an tan po thazok tur ka pasal tha te la khap be ngot thei an ni bik si lova silai phung sari lai in ron kenga in ven nan pakhat hi hon ula adang paruk ero kan lo kolange in chempui ero hon le ula fei panga po hi kan kuta omro se in lal hna chuan midang chung tlak le diriam poizia an lo lan tirani vati ula hetianga midang hnuai chia zonga khosa an omani chuan ka pasal tha te hian an dim ngai lovani ti hrebok ro se a se hel zong le midang tai zonga in khosa zuani chuan kan ma atang hi chuan in kir mai to lowang tin hrebok don nia khoidanga ma peng koi lovin kalnal nal ro tin dam dup si palzam chi ni ho si lo chuan a cha an zinga pakhat chuan lalpa i khua le tui om hlen mai hi kawadu em kan lal hian kan hrok hrui alo zai lowang ti po ka hlau hlel lo ve hetianga lal tha le ngil nei hi nei ve nga tila chuan lungtun khua hian par fung a choi kum khua turani veinen isoyang ngei khan kanin teite mek chuani si ale aron ti ve dapa ma selal chuan engpo ni se ma ni lal po mungam lo em tur in ni hleinem atulani chuan in lal chu ka pasal tha ten nung chang tha chuan laron hril don nia kalula in lal chu va muang cheu tiina norluya lal fanu ngur ni chu an otlom ngang ni turani
an chua pa chuan an en rak rak hloma phur lo tak chung chuan khuwa chu an chua san ta kong laka chuan an ti chu thuang hni na kala chang dang an kan thei meu lo chuan chung khuwa in rel bol dan le an lal ro pui zia te zangai na le ngil nei na khat ani na phena an hoi sen si zia ta chu an soi seng meu lo chu ba ka chuan chung lal fanu ngur nu ni du om zia ngot chu ani an soi chua to chuan tong na anin chan meu lo chu ani ber mai hlim tak an soi bar lai chuan an mel le an nun phung ron thak le hlok thin tu chu tunge an lal ma dingang tunge thilom zia soi tang an pasal tha te la an chan to si an lal chuan doi zep chan lo chan tirin alo ti hlum phiar lawang ti chu soi thei ani hau si lo an khuwa chu pan lo thei ani si lo wale ril ru boi tak le phur lo em chung chuan an kal zela an khuwa chu an pan na hloma an khongai thak hlom kher mai chuan chung kholam chu nereng chuan tu ma ram chuak om lovin ruang seng hoile eng omati nan ni lenga tlai lama chuan ro ku nga po in an in a thleng thlalol mai anu chuan kota thing alo eka anu chuan ro ku kan thenom pai ni chan chin min lo hrila ngai thla ka vanuam ngai vele ipa khaladam ve se ka vati tak em hetiang taka I seilen hi arin phak karing bik lovasin tina thing e chol meu chuan alo tia ro ku nga chuan khaya kanu kan thenom pa chuan alo fiam che ani don chua ti te in chunga lu teang mi te rew vinan hriange tin hlim tak chuan anin zui lu ta a farnu par te po chuan alo lom thiam ngang mai ka u inaw niya nuam ka ti tak zetania I chan chin hian khuwa deng chuak mai ba ka lungtun khuwa ikal hlan khan lal fanu du sakna kan dong fovasin tin alo chon thuaya pasal tharo ku nga chuan engtina parte lal fanu chuan engtin nge alo du sak chewa tin makti mel tak chuan azot le ha kanu nen chawa kanom lain thadrula tui khura in suturin alo kala kanina aron luta asuk turkar tang chuan bu faile sarep thanem tak miron pea itelo chuan ei po kan ei ngam hleinem rapa po rep ngam lovin thul monga hiala lom kan loda tin anaw parte chuan hlim mel tak khian alo soizung zunga anu chuan ni ani takasin ilo ho hunatan kan lo khe ka ti pa chuan khum monga thul chu hain sarep chu aron fun chuaka ro ku nga chuan makati kher mai kanu in fiam thu chuan ilo mo hetiang hi kan lal fanu ngur nu ni hian atm donem ni tin an en vata anu van ku ngi chuan ro ku hetianga a khotla nga hial ming tha ini chho chuan phulo te maila lal fanu hian kan run alaloi lowang ti soi thei ani bik lovania tin ro ku nga chuan en ha alai phian le ngal chutin min ti te su khai mi riat chi powani su lal chung ko poi hiala soi thei ania eng po chuni se alomom hle mai khuanun mal min som te po ani mai thesin tinan hlim ngang maya kanu zanria te lo varel ula kan thenom puwana te na son ka wa chuang kai lok teang tina ip te pui te chwa da fela an hlim tlang na ro an thenom pa puwana chuan thate alo chonin khai kan pasal tha chu lo leng lu ro khai englam thuwa nge iron chuan kai ve tak tin pawai thave lam to puwana chuan alo tia ka puwan hei midangan om lem lo boka enge moron zo mai che ka dua tin thuma an honga puwana chu an pasal tha laka chuan alo in hong kher mai ro ku nga chuan puwan mandeva kan in akan trum khan
ti pal thil thua kang nge ani thuan soi thina thumu nu han thar thole chu atul iti viau lo po ani mai thei ma se kapu nun na hialin atuara atira khan kapu laka thu kalo tiam to bok nen atheyang anga thu chiang hriat chian hi kan zawa ya ta na trul ti na chen ka nei bok nen khami chung changa khan hriat inei ang le hriat inei lem lo point i mu dan le ngai dan hriat ve hrim po ka du ani anti masa chara puwana chuan ni e ro kung kan thu hriat le ngai dan te hi soi chu anuam viau lova tuna po soila tu te poye mo soin hel le huat kan hlo pha thei boka phim khor chu atul ka ti khop mai chuti rolin kan pasal tha me vin min zo ta ni si chuan kan hriat dan le mu dan te chu kan soi aniang chu tin thukam te an keu masa vele te a pasal tha ro kunga chuan ni e puwan phim khura tul wanga nia nang kher ka han ron cheni parin tlak le miwang lo takinia khongai neng kim i ngai dan min han hrilte khai tin ro kunga chuan ngen ngol tak khiana dora chuta puwana chuan inin kha akan ma hret zan lai ar khuan ma deuh khan thom ka hria atira chuan ilo ho emoka tia ka chiang lu tuk lo na in kapu kalo ho ania kong mi han hon ro khai ti thom ni nge in ka hria anu hreta po tong thom chu ka hrengal maya enge an soi phei chu ka hresan lo heng ka thil hriat te hi soi chuak ve ngot po ni ila mi kutura ka thi ani lo po in ngai mo tu ka nei ngal don ti ka hria hretu om chun ka ni bok nen ka soi chuangam talawani atita aro ku ngarin lok ang chia chu alo ni nge mai chuan kapu in chu akang zui tamayam ni an tilea o akang zui chu ani deuh maya tampo akan main kan thel mita ipu chu va en vatin ka va hnaya ma se chetur alom to haulo diktak chuan ro kung a om dan le a mel manga khan kuta tuara ni ti hairuala ni lo atita char maya animo kapu thileng kim min hrilawangin kalome abak chu kalo ma to mayange engma hlo thon tura om lovania atulani chuni ma ka ding zelang tina trin santa zanria te an kil zo chuan zol bu kai lovin a thian pa ro tharane chuan apu than lama anin zui liama pasal tha ro ku nga chuan a thian pa hne na chuan puwana ne na anin kom dan zong te chu a hril ta veka pasal tha ro thara phei chu a thinarim kher mai rik deuh bor adu zui maya ma se ro ku nga chuan rem ti lovin engkim a ki pa koya chui chua chu adua chuan lam tur om mi alo tur le phat na tur om ho lo tura malak lo chu adu ani chuta pasal tha ro thara chuan ni e lungai lo la engkim kan chui chuak vek don nia e takaro kung lalfanu ngur nunin i thian pa aron len puila ati takasin mole zanin chu lengi run kan kayang chu ka ti nen o ati wanga khai thian pa uang lo te inin karat lak ze ka du ho lo mai hrimin tumpo ni la ke ni yang tan thil thei po vani lo chuan le ka thi khran lo che ania thian pa min dop lo te khai tina thian pa ro thar chu en ha ro tharala alo tang nangang mai enge moi oi lo le kabula nge ngu nunin asoyalom thian te po min ring zo to lo chuani ber hi mo lal sarep ma ei phalo kan om hi aron ti zawa chuta ro kunga chuan rang ze thian ro thar enge moi soile khoya tanga I hriat nge tunge soi ti pa chuan aron en nai ko ka khai thian pa in sum te khai
i oi lo chuan ngur nu ni zo don nia nang lo chu tu ma han mel tura nei ka hrelo i ma alo chuak dona i kap du lo emo i ka thele mo ani chuni thu ani e ti pa chona hoi fi maka ro ku nga po aril ruwa kal thui kher mai apu than chu en wangin kapu katan i hun pum i seng ani bera itan ke ka pen ve don chau lain min liam san ta sia i thi na hi akil khor ber thenga ka chui chua ma chuan muanga i chol thei po ka ring lova min ngai damang che kapu tuna chun i tupa hi pasal tha tia ko ka ni ve to e i thi dan hi eng kim ka chui chua ka nga thamuang takin lo cholang che ati chara chuta a thian pa pasal tha ro thara chuan ni e kapu deng i tupa hi kong eng kima ka lo tho pang ti ka tiama che tin than mol chuan kir sana zolbuk lam an panta a oleti khan bung sarina chu lo tob le ta bung rian na lo chuak le thuayang